Pathian Thu Thianghlim i lo ngaithla ang u, Jopa, bung 22 atangin Elifaza, tin, Elifaza, Temani mi chuan a chhang a, heti hian a ti a, Mihring hian Pathian tan tangkaina a nei em ni? Mi ina fin chu a tangkaipui ngei tak e. Mi feli nih chu engkim ti thei atan a hlu em ni? I kawngte i tih famkim chu a tan a hlawk em ni? Amah i ṭih nan em ni a zilh che a, rorelna a a luhpui che? I suahsualna a nasa a ni lo maw? I khawlohna intawp reng a nei hek lo. Engmah lovan i unau hnen ata dah kha mi phut a, saruak te chu an silh fen i hlihsak a, chaute hnenah tui in tur i pe lova, rilṭam te tan chaw i ui a, tharum thawhin mi ram i la lui a, i duhsak zawng te i pe a, hmeithai te chu ruakin i tir bo va, pa nei lo te ban chu i ti tliak a. Chuvang chuan i velin thang a awm a, hlauhna chuan a tibuai ta thut che a ni. I hmuh theih loh thimna leh tui tam tak chuan a khuh che. Vansangah Pathian a awm lo vem ni? Arsi sang ber te en la, an san zia mai chu. Pathianin enge a hriat? Thim chhah danah a rel thei em ni? A hmuh loh nan chhum chhah takin a khuh a, van kual chungah chuan a kal vel a, i ti a. Kawng hlui chu i zawh dawn em ni? Mi suaksual ten an zawh thin a kha. Anni chu an hun hma a lak bovin an awm a, an innghahna chu lui len bovin a awm a. Pathian hnena, Min kiansan rawh, engkim ti theia chuan enge min tih theih titute chu. Chuti chungin an inte thil tha in a ti khat. Mi suaksualte remruat chu ka lakah a hla a ni. Mi felte chuan an hmu a, an lawm a. Mi pawikhawih lo te chuan anmahni an nuihsan a, kan chunga lo ding te tih bovin an awm a, a bang meiin a kang ral a, tiin, Nangmah ngeiin amah tlawn la, remna siam rawh. Tichuan, i tan thil tha a lo chhuak ang. I ka a chhuak dan chu dawng ngai dawng ngei teh aw. I thinlungah a thu dah tha ang che. Engkim ti thei a hnena i kir chuan tundin i ni ang a, i puan in ata fel lohna i dah bo daih phawt chuanin i rote chu vaivutah dah la, Ophir rangkachak te chu lui te lung zingah dah rawh. Engkim ti thei a chu i ro a ni ang a, tangka rua hlu tak te chu i ta a ni ang. Tin, engkim ti theiah ah chuan i lawm tawh ang a, Pathian lam chu i hawi tawh ang. A hnenah i tawngtai ang a, a ngaithla ang che. Tin, i thutiam te chu i hlen ang, thil i ruat ang a, i tan a ding nghet ang a. Tin, i kawng te chu engin a chhun fovang. An paihthlak che pawhin dinchhuahna a awm i ti ang a, mi inngaitlawm chu a chhandam ang. Pawikhawih lo ni lo pawh a chhanchhuak ang a, A ni, i kut thianghlimna a zarah chhanchhuahin a awm ang. Bung 23 na, Jopa. Tichuan, Jopa chuan a chhang a, heti hian a ti a, Vawiin pawh ka vuina hi a nasa e. Ka rum chung pawhin kut chu a rit a ni. Aw, amah ka hmuh theihna tur lam chu hria ila, a thut hmunah chuan ka kal tur a. Ka thu chu a hmaah ka thlen ang a, ka ka tan fungin a khat ang. A mi chhanna tur thu te ka hre duh a, ka hnena a sawi tur chu hriatthiam ka duh. A thil tih theihna ropui chuan mi khing dawn em ni? Hnai lo ve, mi bengkhawn zawk ang. Tichuan, mi fel chuan a hnenah a ngen ang a, Mi ngaihtuahtu hnen ata chu ka chhuak vang vang ang. Ngai teh, hma lam ka han pan a, amah a awm si lo. Hnung lam ka han pan a, amah ka hmu thei chuang lo. Vei lama a thawh lai pawhin ka hmu thei chuang lo va, ding lamah a nih le a biru a, ka hmu thei lo. Ka kawng zawh chu a hria a, mi fiah hunah rangkachak angin ka chhuak dawn si. Ka ke hian a hniak hnung tak a dai zel a, ka a kawng ka zawh a, ka peng lo ve. A kam chhuak thupek chu ka pensan lo va, a ka a thute chu ka dan aiin ka roh zawk a. Mi nghet a ni a, tu nge khawih her thei ang? A duhzawng chu a ti mai a ni. Ka chana ruat chu a ti a, a rilruah chutiang chu a awm teuh a ni. Chuvang chuan a hmaah ka buai a, ka ngaihtuahin amah ka hlau. Pathianin ka thinlung chu a ti chau a, engkim ti theia chuan mi ti buai a, thimna chuan mi hual vel a, thimchhahpui chuan ka hmai a khuh a. Bung 24 na, Engkim ti theian engah nge hun a ruat loh? Amah hretuten engah nge a ni te an hmuh loh? Rison ching te an awm a, ran rual an man lui a, an vulh a, pa nei lo te sabeng tung an um bo sak a, hmeithai bawngpa dahkham atan an lak sak a, tlachham te kawng an bo tir a, leia rethei te an biru an biru a. Ngai teh, thlalera ram sabeng tung te angin. Taima taka eizawng turin an hna an va thawk a, an fate tan thlalerin chaw a tum a. An chaw tur ram ata an at a, misual grep huan hmai thelh an vai. Silhfen lovin zankhuain an mu a, khawvawtah inkhuhna an nei lo. Tlanga ruahpuiin a nan huh a, phen tur nei lovin lungpui an bel a. Pa nei lo te, hnute hne lai pawh thlaksak ching te an awm a, rethei te hnen ata dahkhamah an la a, silhfen lovin saruakin an vak vai a, rilṭam chungin buhphal te an pu a, hriak an siam a, chung mite hung chhungah chuan uain sawrna an chil a, tui hal chungin khawpui bit takah mite an rum a, mi hliam rilru chu a au chhuak a, Pathian lah in thil dik lo chu a bengkhawn hek lo, eng laka hel te an awm a, a kawng te lah an hre lo va, a kawng takah pawh an awm lo. Varṭianah tualthattu chu a tho va, rethei leh tlachham te a that a, zanah chuan rukru ang mai a ni. Uirepa mitin thimhmul a thlir a, tuma'n mi hmu lovang tiin hmaikhuhna in a hmai a tuam a, thimah in te an lai pawp a, chhunah an inkhar khung a, Eng reng an hre lo. An za atan zing chu thihna daihlim ang a ni a, thihna daihlim ṭihbai awm chu an nel a. Tui chungah chuan chak taka len an ni a, leiah hian an chanvo chu an chhe dawng a ni. Grep huan kawng lam a hawi lo ve. Khawro leh lumin vur tui a ti ral a, Seol-in thil tisual te chhulin a theihnghilh a, changpatin tui takin a ei a, hriat reng a ni tawh lo vang a, suahsualna chu thing angin a tliak ang. Ching, fa hring lo chu a ei a, hmeithai thil tha a tihsak lo. Pathian chuan a chakna in thil ti thei te nun chu a ti sei a, dam an beisei loh hnu pawhin an tho chhuak a, himna a siamsak a, tah chuan an chawl a. An kawngah chuan a mite, a mitte a fu reng a, chawisan an ni a, rei lo te an an ral a, midang angin an vuai a, an chuai a, buh vui anga ah chhumin an awm ta a. Tunah chuti ni suh sela, tunge daw mi ti thei anga ka tawng kha engmah lovah engmah lovah sawi thei ang? Bung 25 na Bildada Tichuan, Bildada, Suhimi chuan a chhang a, heti hian a ti a, A hnenah chuan rorelna leh hlauhawmna a awm a, a hmun sangah te chuan remna a siam a, a sipai rualte chu chhiar rual em ni? Tu chungah nge a eng a chhuah loh? Engtin nge Pathian hmaah mi a fel thei ang le? Engtin nge hmeichhe hrin a thianghlim thei ang? Ngai teh, thla meuh pawh khian enna a nei nem. Arasi pawh a mithmuhah chuan an thianghlim lo. Mihring lek phei chu e, thil lung mai a ni. Mihring fapa chu changpat mai a ni. Bung 26 na Jopa. Tichuan, Jopa chuan a chhang a, heti hian a ti a, Chakna nei lo mi chu i va han pui ve le? Thahrui nei lo ban chu i va han chhan ve le? Finna nei lo chu i han zilh fing a, hriatna tha tak i sawi hnem teh e. Tu hnenah nge thu i chhak chhuah a, tu thlarau nge i hnen ata lo chhuak ni? Bildada. Thi tawh te an khur a, tuite leh a chhunga chengte hnuaiah chuan a hmaah chuan Seol chu saruak a ni a, Abaddon chuan khuhna a nei lo. Hmun ruakah chuan hmar a ti pharh a, lei chu engmah lovah a khai kang a, a chhum chhah tak chuan tuite a fun khawm a, a hnuaia chhum chu a keh lo va, a lal thutthleng hma chu a khuh a, a chungah chhum a zin tir a, Tui ramri a siam a, thim leh eng thlen chin te nen van dona ban te chu a nghing dur dur a, a zilhhauna chu mak an ti a, a thil tih theihna in tuipui a ti ngawi a, a hriatthiamna in Rahab chu a tan chhum a, a thaw in van chu a ti thiang a, a kutin rulpui tlan chak chu a ti a thil tlang a. Ngai teh, heng hi a kawng pawn lam lek a ni. A chanchin kan hriat hi a va bei tham em? A thil tih theihna ri thawm chu tu nge hre zo thei ang? Bung 27 na Jopa. Tin, Jopa chuan a thusawi a chhunzawm a, heti hian a ti a, Ka thiamna thu la botu, ka thlarau ti lungngaitu, Pathian, engkim ti theia chu nung napui, Keimahah hian ka thaw a la kim a, ka hnarah Pathian thaw a la cham. Ka hmuin fel lohna thu a phuh chhuak tawp lovang, ka leiin bumna thu a sawi hek lovang. Thiam ka chan di tir dawn teuh lo mai che u, ka thih thlengin ka dikna ka dah bo lovang. Ka felna chu ka chelh tlat ang a, ka thlah lo vang. Ka nun chhung hian ka thinlungin mi dem lo ve. Ka hmelma chu mi suaksual ni se la, mi beitu chu mi fel lo lo ni teh se. Pathian ngaihsak lo tan beiseina enge awm? Pathianin a sah chhuma a thlarau a lak si chuan, buaina in buaina in a nan laiin Pathianin a au thawm a ngaithla angem? Engkim ti theiah ah chuan a lawm angem? Pathian chu englai pawhin a ko vangem? Pathian kut chungchang ka zirtir ang che u. Engkim ti theia hnena awm chu ka zep lovang. Ngai ru, nangni ngeiin in vaiin in hmu a, engtizia a khaw lo cheu nge in nih? Zofara. Pathian hnena mi suaksual chanvo chu hei hi a ni, Hnehchhiahtute rochan, engkim ti theia hnen atanga an dawn chu, a fate an pun chuan khandaih tuar tuar tur lek fang an ni. A ril a rah ten chawkham khawp pawh an nei lovang. A hnu a dam chhunte chu hri in a phum anga, an nupuite pawhin an sun lovang. Tangka ruate vaivut angin a khawl a, hlum ang maiin a silhfen te a tiangkhawm na a, tiangkhawm mahse, mifel chuan a sinsak anga, pawikhawih lo te chuan tangka rua chu an insem ang. Maimawm angin a in chu a sa a, vengtu inchhawl buk a siam ang lekin hausa Hausa in a mu a, mahse a tho tawh lawng. A mit a han meng a, a awm tawh lo. Tuilian angin hlauhawmin a nang a, zanah thlipuiin a la a, khawchhak thli in a len bo va, a bo ta a. A hmun ata a nuai bo ta. Zah ngai lovin a nuai ang a, a thil tih theihna hmaah chuan a kat rawk rawk ang. A kut a ben khum ang a, a chek khum ang a, a hmun ata a um chhuak ang. Bung 28 na. Finna fak, tangka rawlaih chhuahna khur a awm a, rangkachak tih thianghlimna hmun pawh a awm. Lei ata thir lak chhuah a ni a, lung ata dar rawh tui a ni. Miten thim an ti tawp a, hmun hla ber te pawh an zawng chhuak a, thim chhah tak leh thihna daihlima lung te pawh chu mite chen lohna ah khur an lai a, a chunga kal vel ten an theihnghilh a, mi hlatna ah an inkhai a, an inthen an inthen a. Lei hi chaw lo chhuahna a ni a, a chhung chu mei kan anga chawh leh a ni a, chuta lungte chu safir hmun a ni a, rangkachak nawi te a awm a, chu kawng chu sahel ei va ten an hre lo va, mu mit pawhin a hmu hek lo, ramsa ngeng ngalh te pawhin an rap ngai lo va, tah chuan sakei bak nei kawlh a kal ngai hek lo, mi chuan lung chang takah a kut a thlak a, tlang lian pui pui a bul nen lam a hai let a. Lungpui te a verh tlang seng sung a, thil hlu tinreng a mitin a hmu. Put hauh lovin lui te a khuap chat a, thil inthup te engah a la chhuak a la chhuak a. Mahse, khawnge finna hmuhna tur chu? Hriatna awmna hmun chu khawiah nge? Mihringin a man chin a hre lo a man chin a hre lova, minung ramah hmuh a ni hek lo. Thukna chuan, Keimahah a awm lo, a ti a. Tuipui chuan, Ka hnenah a awm lo, a ti bawk a. Rangkachak a lei thei a ni lova, a man atan tangka rua buk chhuah mi a ni hek lo. Ophir rangkachakin a tluk thei lova, onyx lunghlu emaw, safir emaw pawhin a tluk thei hek lo. Rangkachak leh lungfimin a tluk lova, rangkachak thianghlim cheimawiin cheimawiin thleng theih a ni lo. Coral te, crystal te sawi rual a awm lo. A ni, finna man chu lunghlu aiin a chungnung. Ethiopia topaz pawhin a khan lo va, rangkachak thianghlim nen khaikhin rual a ni lo. A ni, finna chu khawi ata nge? Hriatna awmna hmun chu khawiah nge? Thinlung zawng zawng mit lakah thup a ni a, chungleng sava te lakah khar tlat a ni. Boralna leh thihna chuan a thawm zawng kan bengin kan hria, an ti a. Pathianin a kawng chu a hria a, a awmna hmun pawh a hria. Lei tawp thlengin a thlir a, van hnuai pumpui hi a hmu. Thli chakna a pek lai khan, a ni, tuite pawh tehna a a teh chhuah lai khan, ruah tui tan dan a siam lai khan, khawpui ri kawl phe tan kawng a siam lai khan, ani chuan a hmu a, a puang a, a ti nghet a, a ni, a zawng chhuak a. Tin, mihring hnenah, Ngai rawh, Lalpa tih hi, hei ngei hi finna a ni, thil tha lo kalsan hi hriatthiamna a ni, a ti a. Bung 29a Jopan a thu tawp a sawi. Tin, Jopa chuan a thusawi a chhunzawm a, heti hian a ti a, Aw, tun hma thlaral ta ah te khan awm ni ila, Pathianin mi ven lai ni ah te khan, a khawnvar ka lu chungah a eng thin a, thimah pawh a eng ringin ka kal tlang a, ka vanglai ni te ka hman lai a, Pathian pawlna ka puan ina a awm lai khan, engkim ti theia ka hnena a awm thin lai a, Ka fate ka vela an awm lai khan ka kalna te hnute khala chulh a nih laia. Lungpuiin ka tan hriak a luan chhuah tir dul dul lai khan khawpui kawngka pana ka kal a, kawtthlera thutna ka buatsaih lai te khan tlangval ten mi hmu a, an biru a, upa te an tho va, an ding a, hotute chu an tawng lai an chawl a, an kutin an ka an hup a, milian te aw a reh a, an dang chungah an lei a bet a, benga hria ten ni hlawh mi ti a, mita hmu ten mi hriatpui a, mi rethei tap ka chhanchhuah thin avangin pa nei lo, puitu nei lo te pawh boral dawn tep te malsawmna ka chungah a thleng a, hmeithai thinlung pawh hlimin ka zai tir a, felna chu ka inbel a, mi tuam vel a, ka tih dik thin zia hi kawrfual leh lukhum ang a ni. Mitdel tan mit ka ni a, ke bai tan ke ka ni a, tlachham tan pa ka ni a, ka hmelhriat loh te pawh an thu ka buaipui a, mi fel lo ngho chu ka ti tliak a, a ha a a thil seh chu ka pawt chhuak a. Tichuan, ka bu zawlah ka thi ang a, ka ni te chu ṭiau vut angin ka ti pung ang a, tui lamah te ka zung a zam darh ang a, zankhuain ka zarah dai a cham reng ang a, ka ropuina hi keimahah a thar reng ang a, ka kutah ka thal ngul pawh a thar reng ka ti rilru a. Ka lamah miten beng an dawh a, an ngaithla a, ka thu nghakin an ngawi thap thin. Ka sawi zawhah an tawng ve tawh ngai lo, ka thusawi chu an chungah a tla. Ruahtui angin mi nghak reng thin. Ruah hnuhnung chak angin an ka an lo ang a, an rinhlelh laiin ka nuihpui a, ka hmel hlim chu an ti hnual lo. An kawng ka thlang a, hotu-ah ka thu a, sipai rual zingah lal ber angin ka awm a, lusun te lusun te thlamuantu angin bung sawmthumna. Tunah zawng ka aia nauten mi nuih zat a, an pa te ka ran rual vengtu ui zinga telah pawh ka duh loh te khan a ni. Chung thathum mite chu an kut thahrui ka hnem hnan pui em ni? Tlachham leh rilṭamin an cher a, ramro leh kawlh chu an khel a, hnimbuk hnah nem te an thliak a, juniper zung te an chaw a ni. Mihring zinga ta hnawh bovin an awm a, rukru angin an au zui a, ruam kum karah te an cheng a, lei khuar khurum leh lungpui pukah te, hnimbuk zingah te an chiau a, ṭaiṭen hnuaiah te chuan an tawm khawm a, mi a te fa an ni, a ni, tlaktlai lo ber fa te, ram ata vuak chhuah an ni, tunah zawng an hla ka lo ni ta, a ni, an kam chhe tleuhna mai ka ni ta, mi te min ten a, an inthiar fihlim a, ka hmaia chil chhak pawh an tim lo, a hruihrual chu a phelh a, mi ngaisak tak avangin ka hmaah insumkarna an thlah thak a, ka ding lamah mi rura ho an lo thawk a, ka ke an nek per a, an tihchhiatna kawng chu ka chungah an din a, ka kawng an tichhia a, ka vanduaina an tizual a, tuman an dal lo. A pawp zau laiah an lo kal a, a chim zingah mi hual a, ṭihbai awm ka chungah a lo Ṭihbai awm ka chungah a thleng a, ka ropuina chu thli angin an um bo va, ka mi ṭhatna chu chhum angin a ri ral ta. Keimah ata ka thlarau leih chhuah a ni. Chhiatna nite chuan mi man ta e. Zanah chuan ka ruhte a kher ngut ngut a, ka na mi fep sup sup hi a chawl lo. Ka na hian ka silhfen te a ti khaw lo va, ka kawr nghawng angin mi rek a, Chirhdiakah chuan mi paih lut a, vei vut leh vut ang mai ka ni ta e. Nang ka au che a, mi chhang lo va, ka ding a, nangin mi hawi lo. Ka lakah i nun a lo rawng ta a, i kut chakin i kut chakin mi ti duh dah a, nangin thli-ah mi chawi kang a, a chungah mi chuan tir a, nangin thlipuiah mi ti ral ta. Nangin thihna mi thlen ang tih ka hria asin. Mi nung zawng zawng tana ruat inah chuan Chim chhe vum chungah miin a kut a phar ngeiin a vanduainaah chuan tanpui dirin a au dawn lawm ni? Buaina tawkte tan ka tap thin lawm ni? Chhambal te tan ka lungngai thin lawm ni? Thil tha ka zawng a, thil chhia a lo thleng a, eng ka nghak a, thim a lo thleng a. Ka thin a phu hlawp hlawp a, a reh thei lo va, tuarna ni te chu ka chungah a thleng a, ni em vang ni lovin ka dum a. Pungkhawm ho zinga dingin tanpui ka dil a. Kawl uite tan unaupa ka ni a, Ostrich te tan thian ka ni a. Ka vun chu a lo dum a, a khawk a, ka ruh te chu a lum vut vut a. Chuvang chuan ka perh khuang ri chu sunna ah a chang a, ka phenglawng chu tap rawl ah Bung sawm pathum, bung sawmthum pakhatna. Ka mit tan thuthlung ka siam a, engah nge nula ka melh ang? Chunga Pathian laka chanvo leh chungnung ber engkim ti theia laka rochan tur chu enge ni? Mi fel lo tana vanduaina leh khawlohna titute tana chhiatna a ni lovem ni? Ka kawngte chu a hmuhin ka ke pen zawng zawng a chhiar lovem ni? Dawt lama kal ka nih a, bumna lama ka ke pen rang thin ka nih chuan bukna dik taka tehin awm ila, ka dikna hi Pathianin a hriat nan. Tin, kawng lova peng ka lo ni a, ka mit hmuh ang maia thinlung pu ka lo ni a, ka kutah hian kai dum reng a bei phawt chuan ka tuh chu midangin ei mai ang hmiang, ka chin zawng pawh kar chhuah ni rawh se. Ka thinlung hian hmeichhia a it a, ka thenawm kawngka ah chang te ka nih chuan ka nupui chuan midang sum deng sela, midangte chuan tlawm rawh se. Chu chu sual huat thla la tak, khawlohna, roreltu ten an hrem ngei tur chu a ni si a. Ral der khawpa kangtu mei a ni bawk a, ka sum neih zawng zawng pawh a khawrh fai vek dawn a ni. Ka chhiahhlawh nu emaw, ka chhiahhlawh pa emaw, ka chunga an vuivaina thu thlen ka ngaihsak loh luih chuan Pathian a lo thawh hunah enge ka tih tak ang le? A rawn zawh chian hunah engtin nge ka chhan ang? Pum chhunga kei mi siamtu khan ani pawh a siam lo vem ni? Pum chhunga mi dintu chu thuhmun a ni lawm ni? Tlachhamte duhzawng ka sum bo sak a, hmeithai te bei bei ka tih dawn a, ka chaw keimah maia ka ei a, fahrah in a ei ve loh chuan a naupan lai atangin pa angin ka chawm lian a, a nu pum atangin ka kaihhruai a ni tawh si. Tu pawh silhfen lova boral emaw, rethei intuamhlawmna nei lo emaw hmu ka ni a, A kawngin mal mi sawm lo a nih chuan, ka beram hmula tuam lum a nih loh chuan, kawngka ah chuan tanpuitu ka hmuh avanga fahrah chunga kut lek ka nih chuan, ka koki hi ka dar sai pheng nen phawk hlawk sela, ka ban hi khingkhang ruh atangin thlawn hlauh rawh se. Pathian laka ta vanduaina chu ka ṭih zawng tak a ni si a, a ropuina avangin engti rual ka ni lo. Rangkachak chu ka nghah fak a, ka hman a, Rangkachak tha mi chu ka rinchhan a ka ngaih a, ka hausakna a nasat avang leh ka kutin a thawhchhuah nasat avang alawm ka lo ni a. Ni khi a en lai leh thla kal ruau ruau lam ka hawi a, ka thinlung hi a ruk te a hip bo a ni a. Ni khi a en lai leh thla kal ruau ruau lam ka hawi a, ka thinlung hi a ruk te a hip bo a ni a, ka kut pawhin ka ka a hup chuan chu pawh chu roreltuten hrem ngei tur khawlohna a ni a, chunga Pathian hnena daw ka nih dawn avangin mi hawtu chhiatna chunga lawm ka ni emaw a, thil tha lo vin a tlak buak laia lawm hlut ka ni emaw chuan a ni, a nunna an chhe loh khawp a sual ti turin ka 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 phal lo. Ka puan ina mite chuan a buhbal a inhnang fak lo tu nge awm an tih loh chuan mikhualte kawtthlerah an riak lo va, mizin vak te tan kawng ka hawng thin. Mizin mizin vak te tan ka kawng ka hawng thin. Mite tih dan anga ka bawhchhiatna zep a, mahnia awm chhunga khawlohna thuk ruin mipui tam tak te hlauh avang leh chhungkua te hmuhsit hlauh avanga ngawi reng leh leng chhuak ngam lo ka nih chuan Aw, mi bengkhawntu nei teh ila aw. En teh u, hei ka chhinchhiahna ka dah e. Engkim ti theian mi chhang teh se. Ka khingpui pan mi hekna a ziak chu nei teh ila aw. Ka koki ah ka pu anga Lallukhum angin ka inbel tur a. Ka pheikhai zat pawh ka hrilh anga milian ni ve angin amah ka pan tur. Ka ram chu mi duh lova au chhuak a ni a, a lei A lei rut khuar te an tap hlawm a nih chuan man pe lova a rah chhuah te ei ka lo nih a, a neitu te nun hloh tir emaw ka lo nih chuan buh aiah hling to zawk sela, trai aiah hlo har to rawh se. Heti hian Zopa bung 31 thleng kan lo chhiar zo leh ta. Kan thuchhiar te Lalpan mal min sawm theuh rawh se. Amen.